Awle hei zaninah i Diakkawn i Branch KTP i Utube channel a mi tur i hei mi hrang hrang kan branch a mi langsar hrang hrang te i kan han titi ho dawn nia. Hmasa berin ka hetlam ka vei lam ber a mi hi Tlangval Joel-a Zaipawl Kohhran Zaipawl Conductor ni lai a ni a, tlai hian tlangval a hmangaih a. I kan branch hruaitute zinga mi leh Entertainment Sub Committee Secretary ni lai thu mek bawk a, heta hian tlangval an ru a, thu a ni pawh hi kan branch hruaitute zinga mi leh Obadia, Obadia Group Leader a ni a, chuan heta hian aw Obadia Group Leader i thu a, chuan heta hian Pu LK a aw thlengtu a thlathlangtu a ni a, ani hi Ani hi kuminah KTP min bye bye san tawh dawn a, chu chuan keini hi kan inkawm khawm dawn a tian ti ti hrang hrang kan vawrh dawn a ni. A hmasa berin hei a zawhte upat ta upat chang deuh Pu LK kan sawm hmasa ang a, enge ni tu kumin kan zaipawl intihsiak tur chungchangah hianin a thil nawi te te lam a ho lam lam i ngaihmawh deuh a kha min hrilh hmasa ta che. Thil nawi entir nan khami hla zir tur rawn kal dan kha ka duh lo tih ang chi te i an refreshment a tui lo tih ang chi. Refreshment tui lo kha sawi tur ka hre lo a, tui zawk hi sawi tur ka hria. Kan group hi refreshment a tui khawp mai a, kan hla thlan te pawh hi ka tia solfai thiam em em a, i best thei. Hla har deuh a tlan chuan te a nge te khan enge sak ve ang maw ka ti kha ngaihtuah vek ang. Te han ti ringawt hian PHE te te khan awm ve leh a. PHE Joel a te khan awm ve leh a ni. Khatiang te khan an awm ve leh ta a. Chuvangin hei kan hla thlan leh i kan hla zir hrim hrim a hi kan phawk let kan phawk let an ti mah mah. Kan khawvel kan khawvel let leh kan insawm te hi Hei kan secretary nia mi rawn sawm te hi khawvel takin mi rawn sawm a ni. Hei ngei sawm khawvel a mi. Khawvel taka sawm chi hian awm ve a maw? Kan sawm khawvel hei kan hlathlangtu hi a khawvel deuh hlek a tunlai chu mah hi. Enge khawvel chungchangah khan ka kan group hi. Khawvel chungchangah hian keini group hi Obadiah group hi kan man vak lo a chhan chu a vanram ang zawng hian kan insawm tlangpui a. Leader kha ka lo pawt chat lawk che ka i term khat na tur aw. Ka leader hi ka term khat na a ni aw. Term thumna chuan zai ve khawp mai. Tunah pawh ka sawi tan. He lamah hianin tlangval ela Zaipawl conductor chu hei thenkhat chuan zuk leh hmuam chungchang hi in do nasa a, zai mite tan phei chuan thil tih chi ni lo reng reng an tia. Enge khalai khan han sawi ve duh i neih zai mi tho i nia nang pawh. Kei chu maw hei zuk leh hmuam hian min ti buai lo va ti deuh tawp mai teh ang. Maw? Zuk leh hmuam hian min ti buai lo. Aw, zu, zuk leh hmuam ti lo ho hian min ti buai zawk. Ka ti ni. Aw, kha. A bengvar thlak khami khami zuk leh hmuam in min ti buai zawk tih lai tak kha i kan ngaihtuah chhun zawm fe ngaiin ka hria a. Hetah hianin kan secretary, END secretary kha i zawhna kan zawt veng a, film lampang te leh model lampang te pawh kha inzawh kal vek thei a ni a. Aw. Han lamna chance. Tun aw tun tum Cinderella kha chu kan kalsan hring a, a thlarau bo zawng angin kan rawn ti ang tun tum chu. Ai lang dawn lo ka zuang dawn. Kai khatlai la ti ru la ruai tih lai a ruai lang lo kha a tlai tak kha ruai a tira ruai kan lo dawh lai te LK te nen ULK te nen kan lo intlar lai te kha lo lang ta se. Ruai chu an peih ta ni ei tur a awm si lo kha. LT an rawn keng mai rawh se ruai chu. A lawmawm khawp mai hei tlangval an rui an sawm che em khami zanah khan zai ve turin. Khami zanah khan in a tenor ka rawn sa dawn a hei Obadia group member angin ka rawn lang dawn a. Aw hemi zanah hianin aw tlangval zite te ho nen kan rawn zai ho dawn a, eh kan phur tawh khawp mai kan freshman aw Donga kan group a ni bawk kan group kan Siam Kima kan la nei bawk Siam Kima Donga Donga kha lai tak a Dongkima Siam Kima Dongkima Siam Kima nangmah aw keimah tel ve leh Eltea nen panga aw Eltea kha i A i reh eng tak, a thau lutuk a i reh eng tak an ti kha mawn dak chin te. I reh eng tak. Aw a tha khawp mai. Hei kan inkawmna a nim awm a, hun tlem kan la nei a minute khat theuh ten kan insawm phei den den ang a. A kham awm loh khawp mai a, aw i han sawi teuh te pawh chak awm a, mar chu hun bi nei kha kan ni si a, minute khat theuh enge kan ngaih pawimawh zawng hemi zaipawl competition te competition lo thil ah pawh kan vei zawng kha. Tawngtai pui tur kan thawh lawk nga i tawngtai pui tur ka hre mai lo va ka khan rawh se. Aw a lawm awm a ni kha ka mi hriat mai lo a kha i kan ngaihtuah chhun zawm a ngai kan thalai te kan mamawh a ni hre si lo a din chhuah ringawt ang te kha tih miah lo te chuan a hmangaih a kha nge a rilru awm. Umm ka rilru awm hi chu zaipawl hi kum tin ka hlawkpui Keimah chuan thlarau leh tisa ang zawng pawn ka hlawkpui hrim hrim. Sut thar neih belh ang zawng chuan ka khawsa lo a, tun tum chu thlarau leh tisa ang zawngin ka hlawkpui em em a ni. Umm. Keini hi Zaipawl intihsekna kan group kan tel hi hei kan hmuh angin tunai kawm zawh che el te a. Min han zirtir tak tak mai kha chu kan luak bawrh bawrh mai a ni. Maw kan nula kan nula te ho te kha aw damdawiin ah ten kan hruai chho pawp pawp mai a ni. Aw group hrisel lo deuh kha kan ni. Mahse naktuk zanah hianin I damdawi te kan ei tir anga theih tawp rawn sawiin a rawn zai thei tur a ngai ila ka ha ka sawi theih tawk ni mai teh se. Sawi duh ka nei a, ka la thlan hi. I la thlan bawk a mi. Kan sawi chhuak dawn mi. I la thlan kan sawi chhuak teh. Sawi duh ka nei a, ka la thlan hi kan sawi chhuak dawn mi. Tunah ULK a la thlan chungchang part 2 a lo ngai tak. Part 1 a sawi zo dawn chin a. Ka la thlan hi. Part 3 zawng a ni che. A pawimawh khawp mai ka thlan hi thlarau bo te chhandam rawh tih ania i kan chhandam deuh mawlh mawlh chuan ka hria maw hei bo fe fe chu rawn lut khawm tan niin ka hria lut khawm tawh lo rawn lut chhandam rawh tih tang hianin naktuk zan kan tih sian tur hian thlarau bo engzat vel nge kan kan beisei thei ang. Naktuk zan ngawr ngawr hi chuan 30 rual vel hi chu kan beisei thei a nia kan. Chhandam zel tura. Kum ah khan thlarau bo khaw hnih riat vel a ni, kum in ah 30 khumna kha 2% a nih chu. Tlangval Joel-a conductor lai khan ai khan hma kan sawn, Paul-a te, Reuben-a te, Dinsang te rawn ni chiah hi hma kan sawn, Ela te chu tla raih raih mai a ni. Ela tah khan a nge nang i ngaihdan i tla raih raih lai tak kha nangmah a i feel dan a han sawi ve hrim hrim teh a. Keimah ka ngaihdanah chuan kan hun hi liam tawh niin ka ngai mai a maw? Chutia kan han tlak thlak rawih rawihna tur awm ang hi ka hre chuang lo a ni maw? Khatah khan hnah hlui te an ṭil a, hnah thar a rawn ṭo ang hian ka inteh khin a ni maw? Chutah chuan. Aw tihian keimah ka kawm leh ta daih mai chu ni. Tah khan sawi ve duh nei ang. Enge hemi Zaipawl intihsiak chungchangah hianin enge i rilru? Han sawi teh, han sawi teh. Aw nia hei Zaipawl intihsiak hi kan ti si a buai tak thin khawp mai a. Insen nasat te ngai a, Zaipawl intihsiak lo hianin Thil dang te hi ti ila entir nan kan tih ngai lem loh i ruaitheh competition ang chi te khatiang ang a hlim awm puar theihna ang chi kha tih ve tawh chin chu chiah awm khawp a kan zai reng ringawt mai hei chu a buaithlak ka ti khawp mai thil dang eng nge hei kan hmasawn zel na atan puan inthui siak tih ang chi te aw khatiang ang chi te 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 kha tih chin chu chiah awm ka ti. Hmun lo aw a tha hle mai chutiang chu kan branch hmun kan la ti thei tur a ngai la aw le zanin ah inkawmna hlimawm tak kan nei a tawpah chuan keimah ka kawm leh ta daih a hei khati zawng kha Diakon branch KTP ten kan rawn interview aw channel hming kha nge Utube aw Diakon KTP Utube channel ah min lo like ula min lo subscribe bawk ula tlai khan subscribe na a awm a tah khan min lo subscribe dawn nia. Awle. Kan tikhanin thlirtu zawng zawng te mun tha vek ule.